Chibaile vekule tuntruma kanen hau tur chu redeeming love ti tungkum sang ni somni pania ti chua mangai na thon thonga inom takani movie bulletin na chuan khopui pakhata lonei tu tam tak pung khomin ticket an keng farhluma alandan chuan van neighbor chuan nulamel tha Angeli an curiu theinon ani ome chulai bullok no chizor na ina tang chuan Angeli chuan chungmi te chitlalai chu lo enranga ano panlaya anu nena anom chindan chi chuakin alandan chuan apaina lo piang ve chu du lo emema anu chu mu sit pha in asoi sak pha thinani Angeli chuan lo pian ve wang chuan boina thlen tua in ngain thita dai jok se engkima felangem ti na nu chu zo pha hialani ma se nu chuan lo hnemin athiam lo ani lo ziale amang izia lo shillet ve ta thunga ni kha chu Angeli tinu fa chu anpa chuan no chuakin chena tur dangan zonang ebaka anu chuan anma mo tho chuanan engkim athok thina mase ma son theilovin ataksa hial azoranga ipha tani relote nuwa damlovin athita maya Angeli chuan enkol tu nei lovin alo om pha ta a mi pakhat Michael Hosea lo langin khopon lam fama na tho chin ba ka ahun olne piangin biakina kala pathian fakin swalaka chanhim bangin lom thowa soi china ni khacho atong traina chuan engkema shil theina tur kopui thatak dilin engtikai mo pathianin atana thaber tura pek churing ve tlata ni te loralin khopuya thlaite shal turina chuang chuak ve ta a chuti lai chuan nula mel thatak Angeli chuan amitala le a amanga ingalani ber ome achante chu nula chanchin chuan zo chianga achante chuan no chi zuar changkang chi ni thole mutpui tura sumanga inem zia te no shila avoi khat mu na amanga ingal wang chuan chutiang chanchin chuan engtin ma re ro ti danglam theilo atuka ticket lein Angeli chu bamuta a ruma valu chuan Angeli chu sarwa ka loadingin Michael adu zong om ang petur chuan alo inring hle to a Michael chuan le lamhoin Angeli chuan zaklo turin alo ti a anupui laka aza lo anga turin ati ni ber Michael chuan nupui nei lo thole betur chawa lo kalani thoshil nu chuan adu ziale abula cheng turin soma mase Angeli chuan kar khachunga chutiang tho aboinga shat na ni wang chuan engatan wakma angai lo thildanga soile ma chuan ahuna ral to thoshilin kal turin atita a atu kaloni le chuan amania a choilet pein Michael chu Angeli beturina kalle a ama nei mai tur chuan awathlem le a Angeli ro chuan mi pa zongjong chu angkhat wikangain alo uk saklem lo anhun zawin amin man le ta chuang lawa Michael chuan atu ka chutiang bokati le chutumin achante chuan poisa sen thon mai thoshilin ti tolo turin anti a mase Michael chuan boikhat wa mule in amangai zia chu washil le a Angeli chuan lo ningin lo nei tu mai ni wang chuan chutiang ril ro alaka putve lo tholo chila chu chuan Michael ril ro chutina emema an khwale tle tani Angeli no panlai lo lang le in mi pakhat chuan no chi zur na muna to taka shal turin Angeli chu shwaya mase chu mun nei tu dik chuan chu pa chu lo thatin Angeli chu lo nei ta zoka atu ka tangin chulai muna chuan na thokin nula mel thataka lo thang lianin man to taka zor thin ni in high class case kan ti ang khalo ni tani nikha chu no chi zor nei na apa mu a apa chuan lo shilowin apa tilom tur chuan dik chuan atira apa ne na zanan man dun zo chuan Angeli chuan afanu anho chwa ta kani thopa chu shila apan thil swal tak ati ti in sha chuan in tilum tani manani lo nan Angeli chu khopui danga pemin no chi zor na huna bok chuan adu wang reng ni lovin aum reng pha ta a tun huna let le taila Angeli chuan the chest chupanin chulai mun chu asana ama omadu wang chuan a hlodila mase chulai Angeli chena le ele in man chu abatlet zok tho lo shila chu chuan Angeli chu ti thinjimin avau ve a mase the chest chuan mi ko lutin shemnan Angeli chu chungmi te chuan an soi sata a amaina satakina bun pha tani chumi zan chuan Michael chuan ngai that lo na nein Angeli mutur chuan avakala no chi zor na ina wathen chuan Angeli din mun chu mu in nupuya asom le a Angeli chuan lo pumin aba zongjong Michael chuan rul sakta a ina ashwai hotani inan thlen chuan
Michael chuan uluk taka enkolin anu zungbuna buntir boka mi padangang lo takin Michael chuan amangai emema adam chunga chen puya tan aduani lelama Angeli chu pasal nei alain pe chia lawa pasal nei chu salni na pakhat anga angaya Michael chu omrei lo tur tho chirin kar thum aloral chuan aliam te pon damlam an lo panta a Michael na tho lai chuan kalsan chu tumta ni tailama Michael lo ho chuan dokana zungbun omchu muin amit sula ma se Angeli zong tur chuan a chuak ngala amanga emem chu va muta a Angeli na lo mu ve chuan kalsan turin alo shila Michael chuan tuile maflar pe a kong ni ko muin no chi zorna in kong le a in a pasalina lo nga ring na kong cho shila du than tur pani pe in akal san le ta a Angeli chuan aril ru thakin Michael bula chuan a kir le a chumini tang chuan Michael chuan anna thona ti shwain hunan mandun tamnu chuan Angeli point nuama ti in Michael bula omchu nuama ti ba ka anin kar polo tha chhota zela jing kha chu Michael an kai thavin tlangani chuak moi tak chuan thir dona Michael chuan Angeli non chulhim le nuam taka siama in tiama ma se Angeli chuan thil tam takati swal to wang chuan chutiang chu phuin in shilawani ma se Michael chuan amangai ema wang chuan filfam kim turin phut lo thung ni kha chu pola Michael unaw nu thita te si pasal chu lokalin Michael chuan anupui chu mel sha tira pole chuan Angeli chu lo hrisain an muthut chu makati le a Michael omlo lai chuan pole chuan Angeli bula chuan aniang meichia chu Michael tana anep zial shila Michael chu va mule in Angeli nun hluite chu avashila anupui chungchang chu tianga soiwang chuan Michael thinrim chuan pole chu anek pha hialani anu dewa Angeli chuan no chi zwar mai ni wangin Michael chu pholo thuashila Michael chuan ahun kal to angai poimo lo thole ani ne na chung kodina do tholo shillet be a atu kaloni chuan Angeli chuan Michael tana tling to ka ingai lovin pole chu khopuya shwai tuina nge na an kalkonga chuan pole chuan Angeli chu a chuan man pe turina ti a Angeli chu avain zwa tan le ta ni khopuyan bathlen chuan no chi zorna in chu lo kangin Angeli chante pani chuan nunnan lo chana mi pakhatin ron panin ano chi zorna muna thok turina ron soma pasal nei tur chia in ngai lovin a somna chu lo pom ngala lelama Michael chuan pole chu Angeli chungchang lo zotin a chanchina shiat vele anupuilam tur chuan akal ngala chulai muna wathen chuan Angeli alak let lo nan mi patam takin an lo danga Michael chuan Angeli chu ina shwai hol in kalkonga Angeli chuan engwanga abula umdu tat nge ni ti azota Michael chuan amangai em wang ni tholo shilve thung ti chuan him taka cheng donin Angeli po chu him hle te sha theya ni kha chu Michael te in bula chung ko pakhat te to lai li ra chia a Michael chuan an to lai lir siam tha chung chu aina alo thenga Angeli point e tur ti siam sakin alo dwa thiam hle a chumi ti chung chu nu panaw pai mek le an fanu te pani an ni an fanu pakhat Miriam chuan Angeli chu angai nain felati hle a thian thataka in chwa in ni relo te an chung kwa po chonin po chhozela an no te lo piang thar po chu Michael ti in aming an phwani ni kha chu Michael le Angeli ten nan tho lai chuan Angeli chuan a tho na ten fani theilo turan siam tho Michael chu shila Michael chuan zang khai takin lungai lo tur le thil theilo engma om lo tho lo shil ve a atu ka lo ni le chuan Angeli chu khopuya kaltum le in akalma chuan a zungbun le kha Miriam bula chuan hu che in Miriam chu Michael nei tur le atana thaber tur ani thoshila Michael chu du viau ma se kalsan chu tum le ta ni Miriam chuan a le kha nu chha chu chiarin Michael chu wa mu a zalen chu du thanna ni thoshil bok hunte liam zelin Michael upon Angeli telwa chu tum ve ta a Angeli po restaurant pakhat nei tu bula chuan ai siam thiam zia ti soin a tho chhun zom ve a diu ka chuan ronjong chuak le in no chi zorna chuan a shwai let le a me chino panglo omin ano panlai sha chwa pha a chanang bok chang ve tur chuan a phal lo ani diu ka chuan Angeli chu stage a lam turati in Angeli chuan a hwai sina zongjong som khomin diu ka thuruk zongjong cho puang tarup maile lo en tu te thin churimin diu ka chuan stage nunglama Angeli chu apot luta a tha don chepa chuan en tu te zinga mi chuan ron chanin me chino pang pani te nen chuan an tlan chuak ta a chutia me chino pang en tu te nan mu chuan diu ka chon khai hlum ta ni kumthum nuwa chuan pole chuan Angeli chu Francisco School na tho na wa mu chuakin
athil lo ti to te wanga ngai dam dilin Angel chuan angai dam to tho lo chila Miriam mi chu Michael anen anin nei ringin Paul chuan anu puen i jok thole Michael chuan lang nga ring tho chila chu thu Angelina sha chuan makati in chutiang emema mi nan lo mangai chu ring zo lo ni ma se Michael chu phu lowa in sha te ma wang chuan kirle tum chuang lo Paul chuan a kalmain aril ruat thla kan i hlau chuan Michael te kholam pana tlai lam darlia a chwa don tho chila Michael ne na hun him om tak an man dun te chungai to chwakin abula kirle cho tum le ta ni Michael le Angel chu in muin aril roti nat na zong zong a ngai damadira amang izia lan tirin aming dik tak chu sarani tho chila an pani chuan in mangai takin an cheng don le ta ni kumte lo ral zelin an no pale no te tinen sangha an man lai lo langa Angel pon an fa pani na tura pai le mek bokani